Mary lim na dài hồn khó thiang lim mặt chuan mi tình ta nun na tui la chuan luang nghe ra tiếng ram moya in ko thiam him Jerusalem ma chuan thi lên ấp na re ka om lo an pa thian ro pui na en chuan hoan ve qua mi ngam tin ro pui na le rồi môi na tin ren te chu ap phong kim to ang nga thiên bol no ten ông ren a ông le to lo vang be ram nâu nun na bua xiang châu lâu su sinh te hi tu te nghe ni ti in mi bia tin cây chuan an me na nang man sia anin karmena Heng hi she om atta lo chuan an ni Be ram no thi sen a buali an pa thian ro pui na en chuan hoan ve qua mi ngam tin ro pui na le rồi môi na tin ren te chu ap phong kim to ang nga như bol no ten ông ren a ông le to lo vang be ram nâu nun na bua xiang châu lâu chu an me tu apia thi ni na chuan angam to lo va nun man na tu ru chu kapeto anga nên chuan in chu minh chu a chang tu châu lo chuan tu ma renin an shelova an pa thian ro pui na en chuan hoan ve rồi môi na tin ren te
chuan an luang nghe ran tiếng râm môi tất cả chút ta thân te gần cho tô ang na cắt tha phan râm màu lên đất chu Mm-hmm.